Sawmtea nu thla inpuanna ziaktu RD Deloneuve Sawmtea te in an tih fel lai chuan Sawmtea khum mawngah thingrem te ah chuan dairy pakhat hi an hai chhuak nawlh a an han keu chu Sawmtea chuan ama dairy ah chuan ti hian thu a lo hnutchhiah a he ka thu ziah hi in lo hmuh hunah kei chu ka nu bulah hlim takin ka awm dawn si a amaherawh chu hetia thu dik hriat chhuah lova mi tam takin ka nu khaw loh taka in ngaih kha ka ngaih a ngam thei lova chuvangin natna khum atang he khawvela ka zinkawng tawp ka zawh mek laia thei leh thei lova ka thu ziah hian ka nu laka in rilru put dan a thlak ngei ka beisei. Ka pa hian naupang te ka nih lai hian ka nu nen hian min boral san a, chuta chang chuan ka nu nen hian a theih ang anga inhlawhin min chawm ve thin a, nitin kan ei khawp chu a thawk chhuak ve chang chang thin a, inhlawhna a hmuh loh chuan nghei mai thei kan nih mai loh chu tih nghei mai loh chu tih theih kan nei si lova, nikhat chu kan khua pa hausa ve tak pakhat hian kan thenawmte phone atangin ka nu chu rawn phone in kan nufa chuan kan harsat zia thu te hriain min khawngaih thu te chu a rawn sawi a, chuvang chuan ka nu chu an inah a tul ang ang thawk a, langa kala tlai lama haw leh mai thin turin inhlawh tur chuan a rawn sawm a. Keini nufa tan chuan a van lawmawm tehlul em? Ka nu pawh a tuk atang chuan a hnathawhna tur hmun lam pan chuan a kal ṭan ve ta nghal a, keipawh chuan in lamah a tul tul te thawkin ka awm ve bawk a, ka nu pawh chuan a hnathawhna te chhungkua chu an fel a tiin nuam pawh a ti hle a, a hlawh mai bakah kan nufa mamawh tur hrang hrang te an rawn hawn tel tir ziah bawk a, keini tan chuan a va han hlu tehlul em? Chutia hlim taka kan awm lai chuan zan khat chu ka nu chu a rawn haw thei ta reng reng lo a, zan dar riat pelh hnuah pawh a rawn la haw loh avang chuan ka mang ang chuan thenawm te punin ka nu thawhna te inah chuan kan han kal a, chutah inneitupa chuan a rawn la haw lo a maw? A va mak awm ve, thudik kan hrilh ang che u. A rawn thawh tirh kha chuan a taimain a fel em em a, a rei telh telh a, zu rim nam chungin rawn kal a ching chen ta a, a pasal ngai rilru hah inhnem nan a ti ve nih hi tiin ka chhungte pawh hrilh duh lo hrilh chuang lo chuan ka thiam ang tawk tawkin ka hau ve mai thin a, ka chhungte lah Chhun lamah office an kal vek thin avang leh keimah chauha ina ka awm thin avang chuan a rawn ngam a rawn ngam pa tawlh tawlh a, vawiin khan a ngai ang bawk a rawn rui lehin mutpuiah min sawm pah chuan ka nupui chu then a amah nei tur chuan min thlem vel a chutah ka thinin tuar ta bik lovin a hmaiah vawi hnih vel ben pah chuan kan inah Vawi khat mah rawn kal tawh lo tur leh ka khawngaih avanga ka en liam mai mai thin thu te hrilh in chhun lai velah khan kan in atang chuan ka chhuah tir daih tawh alawm. A chhuah pah in ka la ti mual pho tho ang che min la ti zui bawk a nih kha tih pah chuan ka mitah chuan min rawn en a, chutia min rawn en chunga tawng a tum leh lai tak chuan ka nu ruang ngei mai chu ram kal hawngin an chhar thu chu an rawn puang ta mai a, chutah ka rilru ah chuan a thawhna pa sawi ang kha ka nu mizia a ni lo tih chu a rawn ri nawn nghal tlut tlut a, chutah hamhaih taka ka thut lai chuan in neitupa chuan ka darah rawn vawn pah chuan. Kan zavaiin zu thleng thla ve vat ang u a rawn ti a, kan zu thleng thla chu ka nu ruang pawh chu kan inah chuan an lo la lut fel der tawh a, chutah ka nu ruang chungah bawk thlawp pah a, ka lungchhe lutuk insum zo lova ka chah khum lai chuan ka kutin ka nu lu Kan chul kual vel chu a tukhum chu vuakna ni awm tak hian a lo dup vek mai a, chutah a kawr velah chuan zu rim a nam em em mai bawk a, thil dik lo chu a va awm chiang tak em, ka thlak hlelh em em min hmangaihtu leh ka innghahna ka nu chuan mual min liam san ta si, a thih dan lah chu ka tan chuan hriatthiam a va har tehlul em, chutah mipui ho lah chuan ka nu chu an rin. Ang a nih loh thu leh hmeichhe zak thei lo tak leh khawngaih a, amah thawh tirtu chhungkua ngei pawh zah lova khawsak ching a thil tih chan pawh chu a ruih vanga tihlum A nih ringin, intihlum a nih ringin khawpum sawi nuam tih zawng tak a lo ni bawk si nen, ka tan chuan tawrh a va har tehlul em. Ka thinlungah chuan ka nu chu chutiang mi a ni loh thu leh a thih danah pawh thil dik lo a awm a ni tih thu chu ka nem nghet tlat a, amaherawh chu naupang mai ka la nih avangin leh mi tam takin Ka nu chu nikhua lo taka an sawi avang chuan tih theih ka nei lo tehlul em tih theih ka va nei lo tehlul em. Engkim ti theitu Pathiana inghah tawp mai loh chu. Chutia ka nu a boral tak si ah chuan keipawh chu ka pu te a te bulah a tul tul a pui turin tunah ka awmna khua ah hian ka rawn awm chhoh ve ta a. Nikhat chu keimah chauha in ka nghah laiin pakhat. Mi pakhat hi a rawn leng lut nawlh mai a, kan titi bawrh bawrh hnu chuan ti hian a rawn sawi ta a, mahni khan i nu nena in awmna thin khuaah khan chhungkaw thil pawimawh avangin ka zuk zin a, chutah an khaw titi ah chuan ngaihlo lamah lo ngai lo la, i nu thla an hmuh thin thu leh a ruang an hmuhna bulah kal apiang chu a lo tih thaih thin thu an sawi an sawi a, chutah an sawi. Ka ngaihthlak atang chuan i nu thih dan tih dan hi dikin a thi thih dan dikin a thih ka ring thei tlat lo va, a chhan thenkhat kan sawi dawn em ni? Niang, ngaihthlak i hreh loh chuan min rawn ti a, hrehna tur a awm hleinem min han hrilh ta che, i hriat ang ang chu ka lo ti vat a, a nihna takah chuan ka ngaithla hreh viau a ni. A hrang an han tih leh zel phei hi chu rilru a va da tehlul em? Midang ka atanga a hriat dan chu ti hian min hrilh ta a, vawikhat chu zan rei lo takah hian nu pakhat lungchhe taka chapri chu khuaah a tlan kual vak vak mai a, mipui min pui ru a rapthlak lutuk tiin a au kual vak vak bakah thli lah chu a thaw vuk vuk mai bawk a, nu nau thenkhat chu hlauh avangin an khur zawih zawih a, mipa rual thenkhat chuan fiah tumin aw rawl chhuahna lampang ah an ngaih chu an pan ding nghal nghal a, a changin aw rawl chu an awmna atanga hla takah chuan a nui leh nghek nghek thin a, a chang leh an bul lawkah a tap leh vak vak thin a, tlangval rual thenkhat chu hlauhna avang nga chhuan lam siamin an zinga thenkhat chu in lam panin an haw thliah thliah bawk a, a tlawmngai thenkhat zual ho chu an la awm hnufual hrih a, a fala kal darh ngam chu an awm bik chuang lo va, chutia an awm khawm lai chuan an hma bung kung hnuaiah hmeichhia kawr var ha hi mit khap kar lek chuan thu kun lap chung hian a tap zawih zawih a, tumah rengin va pan hnai ngam an awm lo a, hlauhna chuan an hlauhna chuan an khat nghal vek mai a, chutah an zinga pakhat chu a rawn rak rawn rak thawtin a hmel chu hlauhna avang chuan a rawn dang a rawn danglam nghal vek a, chutah rawn au chhuakin amah kha ni chiang lutuk Sawmte a nu a rawn ti chhuak tuar a, chu veleh thli thaw vuk vuk karah chuan kawl chu a rawn phe zuaih zuai a, an hmaa hmeichhia chu an lam pan a a rawn kal chu. Hmuhin a hmel an han hmu chiah chu a hmutute zing ami sawi dan chuan i nu hmel a nih thu leh hapui lang thu a nui chungin hmel dang dang vek tawh chung chuan a khabe leh a koh a kawr hmaah thisen kai chung chuan an lam chu rawn panin aw rawl aw tham chiat chung chuan min pui ru tih pah chuan a chap ri leh nghek nghek a chutah kan hlau lutuk chu kan tlan chhe nghal a chu veleh kan tlan chin kan tlan chin apiangah vawk leh ar ho chu an lo rak chuai chuai bawk a in kan thlen dawn velah chuan thawmhaw pawh chu reh in ka hlau lutuk chu khuma mu nghalin ka khur zawih zawih a vawikhat a vawikhatah ka rizai chu rawn inhlip thutin ka hawi chhuak chiah chu ka hmaah a lo ding rengin ka hmu leh reng chuan ka hmuh ka hmuh leh reng chuan inherin ka hmuh lai reng chuan inherin a chap kerh kerh ah chung chuan a ral ta daih a keipawh chu engmah hre lovin ka awm zui ta a mak tak maiin he mi ka hmuh ang hian midang ho zawng zawng pawh chuan an lo hmu vek a ni awm e tih thu kan inleng pa in min hrilh lai chuan ka mittui chu a lo hnam a chutah ka inleng chu ka nu thih danah ka rin dan zawng te chu ka hrilh fai ta vek a ani pawh chuan min khawngaih hle a ka inleng pa hi kan khaw thenawm ami pa fel tak Pu Muana an lo tih thin chu a lo ni reng a. Inti lungngai lo la, Pathian Pathianin engkim a hria ania tih pah chuan min hawsan ta a. Chu mizan atang chuan ka mang ang chuan ka nu thla hian mang ang takin min pui rawh, min pui mawlh teh tiin min lo au lawm lawm a. Chutah ka ke chu kut vawt taka rawn khawih tu awm ang tu awm an awm avang chuan ka harh chiangin ka khum mawngah chuan ka nu ngei mai chuan chiang mang khenga min lo en chuan chung hian min lo nuih suk mai a, hlauh a hnekin ka mittui chu a dir nghal zawih zawih a, thi tawh mahse min hmangaihtu ka nu kha a ni tlat a, a la dam lai a nu hmeltha tak thin kha a mitkhur te chu a thuk kuar kuar in a hmel te chu dang vek tawh in a hmui lo dum lo dum lutuk tawh te avang chuan ka mittui chu ka dang zo thei thlawt lo a ni ber. Ka hamhaih lutuk mak ti bawk si a, ka awm lai chuan ka nu chu lehlam hawi thut in thlang lampang tukverh ah chuan a chhuak tlang ta daih a, keipawh chu harh chhuak thut in ka nu chhuahna tukverh lam ka pan phei ve nghal vat a, tukverh atang a ka hawi ka ka hawi thlang lampang ka en kual vel lai chuan ka nu chuan thingkung buk hnuai atang chuan min lo en rengin ka hmuh lai reng chuan a taksa thlarau chu a ral ta daih a ka mumanga mi leh mi le tih te ka ngaihtuah lai chuan i mu thei lo a mi tih pah chuan ka pute an ka darah a rawn va ka dara a rawn vuan chuan A rawn vawn chuan ka ngaihtuah na atang chuan min ti harh zawk a, ka mumang ni lovin a tak ngei a nih chu ka chiang kher ta mai. Ka putea pawh chu chhang lawk na chang pawh hre lo chuan ka thil hmuh kha ka hrilh ve ang nge, ka hrilh ve angem tih a ka ngaihtuah lai chuan hrilh ve loh chu tha zawk a hriain tukverh hi ka khar tha lawk alawm mawle tih pah chuan thingkung buk hnuai chu ka zuk melh leh zeuh a engmah hmuh tur reng a lo awm tawh lo ka pute a pawh chu a mutna lamah chuan a kal ve ta nghal a keipawh chu khumah chuan ka thil hmuh te chu ngaihtuah letin ka nu nena kan hlim thin zia te chu ngaihtuah Letin ka mittui chu a luang zo thei lo a ni ber mai. Ka nu kha ka ngai em a ni. A tukah chuan rilru nuam lo tak chung leh mi in ka nu chanchin an sawi zawng zawng te chu ngaihtuah letin nileng chuan eng emaw ngaihtuah chung chuan ka awm nileng thak a. Zanah chuan ka nu hmuh leh chak tak chung si chuan ka mu meng deuh ran a. Ka nu ka thlak hlelh em em kha a ni miau si a, ka hriat loh lai chuan Ka lo chhing sek a, ka mang ang ka mangah chuan ka nu chuan min lo au hlawm hlawm a, keilah chu ka nu pan tur chuan ka lo che san thei miah lo a, chutia mang ang taka ka awm lai chuan check rawn tla ri chuan min ti harh zuk a, thli chu lo thaw vuk vuk in kawl phe zuaih zuaih karah chuan check a lo tla leh thin a, ruah pawh chu a sur ser ser bawk a, chutah. Ka nu aw ngei mai chuan ka bengah hian thingbuk hnuaiah khan ka lo nghak che a rawn ti ri chu a fiahin ka bengah chuan a va ring tehlul em. Chutah thil dang reng ngaihtuah lo chuan kawmthlang lam thingkung lam pan chuan kawl phe zuaih zuaih karah chek leh thli karah chuan keimah chuan ka liam thla zuah ka liam thla zui a, hlauhna aiin hmangaihna a lian zawk tlat alawm ka zuk thleng thla chiah tih chuan Ka hma zawnah chiah chuan ka nu chu lo lang thutin a hmel chu a va thurin a hmai te chu ruh kawlh deuh vek tawh mai a chutah rawn tawng chhuak tha tham chiaiin rei ka awm thei dawn tawh lo va chuvang chuan ka thusawi hi min hlauh lovin lo ngaithla teh a hmel chu ka va lainat tehlul em tumah tih hlauh ka kha ka duh bik miah lo va. Ka thusawi te min ngaihthlak sak se ka duh lutuk in ka duh lu ka duh lutuk in tiin an ka duh lutuk tiin a bulah khan an hriatthiam theih turin ka inlan a mahse ani chuan ngaihthlak a hnek in min hlau in min ṭih zawk si i hnena inlan hi duh loh hle mah ila nang chauh hi min hlau lo tu i ni si tih pah chuan tihian a sawi chhunzawm ta a. Ka hnathawhna pa khan min sual luih a ching a, sawi chhuah duh viau mah ila ka sawi chhuah chuan ka hna atang chuan min ban tirin mualpho taka min siam a, nangmah ngei mai pawh chuan i tawrh tur thu chu sawiin min vo be thin a, i rethei lutuk tur leh ih. I chan tur chu i nu hian ngaih ngai ngam loin sawi lovah ka tlak ta zawk a. Rilru na tak chung chuan i retheih ka phal loh avang chuan ka tuar lui ngat ngat a. Chutah a fa chu ka lo ka lo pai ta reng mai a. Amah ka han hrilh chuan ti tla tur a min tih chu duh loin kan inhnial ta a. Chutah ka tukhumah chuan min rawn vuain ka taksa chu khalai ramah khan min hnutchhiah ta a. Min ngaidam rawh aw tih pah a a ral zui ta a. Engmah tih theih loh a ka lo awm avang zawk chuan ka nu ngaihdamna ka ngai zawk fe si a. Khami ni atanga vawiin thlenga ka tawngtaina chu thil sual titu ngaihdam thei tura thinlung nei thei a van harsa si e, a van harsa thin tehlul em? Lalpa i kutah ka innghat e. Sawmte nu thla.